Marina Hauhnar YouTube channel atangin chibai vek ule Mahse Lehkhabu VANGIN nge Bawnghnute ka in lo Hei le Bung Lalthara IAS retire ziak bung khata tanga bung som thleng karon chhiar toa tuntruma hian bung som pakata tanga bung som ni thleng karon chhiar le donani minlo ngai thak sak turin kangen masa cheu ani VANGIN nge Bawnghnute ka in lo ziak tu Lalthara IAS retire chhiar tu Marina Hauhnar bung som pakhatna nute tui in siam dan pathian ruam man na dangdâi takchu nute tui hi taksa timur selten an siamania mithiam ho mu dan chuan thisen nen hian ain siam dan po ain ang hlea chu wangin thisen chikhat thisen var white blood anti hialani thisen le nute tui hi taksa in amamo angze la in siamania chu program vong tu emo a control tu emo chu taksa hian siam tun ada ngal vekani hei hitun lai computer chips le mobile sim card na tho dan tenen po a khai khin theyanga Mahse heng ai po hian nasa takin mishing taksa hi a ropui zoka thisen hi mi na pek chu atam chuan ain siam vele zela a pek chu alem lo chuan ain siam bel vak chuang hleilawa nute tui po hi ane tu tur no te om chawin ain siama anek zui zel lo phei chuan ain siam zui bik chuang lo nute tui dang lambik na chu meise taksa chawina siam theya ahun bik te a hun reilo te chung chau siam thin ani chula no te in siam tran vele nute tui siam program hi ain tran ve ngala timur le taksa peng sang sangan tangrual veka female hormone meicheni na keng tu khatlang awa tanga nute tui siam dan hi thil siam chu na khol kal mang nen po khai kin arem chang view ngai no te lo pian hun le nute tui in siam pe fel hun hi ai nang to chia tura ruam man anni nute tui da khol na le pek chuana tur nute bor le nute mur te po chu program zul zui chuan ain bot sei chhozel boka no te chu apian hun ma a thi lo chuan taksa tangin pai chua ania chu vele an tlang au khan taksa peng sang te hna khan thu a thlen ngala note om talo chu wangin nute tui siam program khasut le vekro ti in ti chuan nute tui siam program chu ti to shutdown ani ngala tin note lo pian nute la nek lai po in note kha thiemo engwang po in nute nek tir lawani chuan nute tui siam program hi ti top ani thuai mai bok thin nute siam chungchang a thil makdang le pakhat chu hei hi ni nu khan thil thatin reng ein tri sel le ma se nawa pai miau lo chuan ataksain nute tuya siam ngot theilo ei tu thanei lovin cher le sa chetak po ni se nawa pai miau chuan nute tui siam na tur khop chu taksai na fom khom ve mai thei thung heng zong hi mei che taksa siam tu program da sa khan a thununa mei chia khan adu le du lawati danglam mai thei po ani lo heta tang hian nute tui hi no sen tan chawa siam ani ti achiang khop mai tin nute tui in siam dan kalmang hi kan mizo lo nei zoom cycle thlai thar dan nen po hian te khin arem chang thei bokin ka hria nute tui siam hi nau pai atanga in tranin no sen nute nek bana pol atla thina chumi nuwa chuan nute chu chul rama changin nute tui be sei tur a om to ngailo pol tlak nuwa chul rama bura seng tur om to lo ang deuh hian Mahse thilmak angreng tak mai chu nu chon ram ka ngai to long ti le ai kupta sabel ngai lovin min hruayang che ti hla te sazel chungsi hian he kan kalsan to nu chon ram le chul rama hian chotha nute tui zongin kan kir le suo mai hi lo nia Mahse chu chul rama chuan kan tan chotha alo om to ho si lo lota nu pui na chu san to sodom khopui lam a hoile le a chilunga changta ang deuh mai khan kan kalsan to nute tui cha ka kan hoi kir le na hian kan taksa ati kholo thin ni in kamu khovel mi hring tam zok in ti thana kan lo nei nu phei hi chuan khovel economy le sikle sa thlengin a khoi boi phata hial alo ni hemi lam hi chu chiang zokin bungsom ni pakhata kan lalu chilang tin no sen in nute ne ka ban san phot lo chuan no sen dang an lo pian le hi alerem chang lo pol tlak ma alo thar kai alerem chang ri lo ang deuh hian hei wang hian no sen in nute ne ka ban san ma hi chuan anu taksa po nau pai le turin in siam rem mai theilo boka
tun ma deuh khan mizo nu ten nau nu ten nek an ban tir har deuh thina wangin u nau changpo akha deuh thina ni kha no sen in nu ten nek ban san nu chi a hian nu te siam na khol po khar zui ania hei hian nau paile turin nu taksa kha a herrema ma se nau dang a paile ma chu nu te tui hi ain siam le thei to chuang lo hei hi pol tlak nuwa bu thar seng le tur chuan lo thar kaya bu tu le phota tul thin ang tenen po a khai khin theiang hemi ti chiang tua ngai thei thil siam kalmang pakhat chu sakai bak nei kho sakdan hi ni apa in sakai bak nei chung kwa Pride of Lion anop thar ve le hian an fa ni lo sakai bak nei no ten hu ten he lion om chuan an se lum vek mai thina hei hi an nun ron wang po ni lovin an no te ten hu ten nek chung chu sakai bak nei nu te kha an hur thei tlat lova pol thei an ni lowa sakai bak nei kho sakdan enin apa te hian engchen nge sakai bak nei chung ko hi anop thei don hriat ani lova chu wangin chi tha thuai turin an pian pui hriat na reproductive instinct khan atur thina lo ni chutia an no te se lum ania nute ne tur anom lo vele an nute tui in siam na kha atop veya hetia an nute tuya hul huna chau hian sakai bak nei nu te khan nau paile turin anin peya pol theinan hur thei chau thin aloni hein thla chon dan kalmang reproductive biology hi sakai bak nei pa te khan an pian pui hriat na mang khan an thretlat mai alonia heng te hian thil siam te pian pui hriat na fin zia le dik zia te nute nek le sex in lei chin namak takte a Thailand baka nute tui thar khat lo neya bu thar khat ne na khai khin thei tu dang tan ma ni lovin aronom tir tu no sen le no te tan chawa siam ani zia ati chiang bokang bung som pani na engwangin nge nute tui chu puitling tan cho tha ani lo engwangin nge nute tui chu puitling tan cho tha ani lo ti chan na toi le thaber ra ka ngai chu thil siam kalmanga chuan puitling cho tura siam ani lo wangin ti hi ani mai ti chuan puitling to in nute kan lo in ve hi thil siam kalmang kal ani kan ti thei bokang pathian thil siam kalmang kala thil ti thin te chu engti kongzong emotalin vuak let an ni thin kati to kha puitling in Bawnghnute kan in thina wanga har satna sang kan to thei then khatte lo tar lang leila puitling tan Bawnghnute hi pai troya har sa a chan chu nute ne kan ban san nu loka kan pumpuin nute a thil thlum lactose a pai troi na man ru lactose enzyme kha asiam to lo wangani hei hi chu doctor ho po in an refura Bawnghnute ngei lo na lactose intolerance anti satli amai thin hei hian pum nuam lo pum ri rei le ek tum mu mal thei lo le ek ning nel asiam thina maneka gandhi chuan Asia le Africa kongwal puya cheng ten hei hi an nei na sabik ni na soya Mahse chan le awangi ro asoi lem lo achan ni oma ka ngai chu hei hi ani Asia le Africa cheng ho hi chuan Bawnghnute kan in ve tak na hi ala rei vak lova Europe khothlang rama cheng te hi chuan Bawnghnute nin thin na hi kum zapitam takalo ni to awangin Bawnghnute a lactose an tor theina tolerance level asang ta ni inalang hei hi ama loka kan sei to taksa in siam rem na body evolution and adaptation process thil kha nimai inalang bok hei hi Bawnghnute an ngei emo an that pui emo ti na lam ni lovin an taksa ina tur thei emo atur chakemo ti na mai ani zokang zule mezial te po hi alo khoi rei to te chuan an tor thei na sang bi ka ati thang lo te an tlu der na ang dos khan ati boy ve lo thei Mahse zule mezial kha an ngei emo an that pui emo ti lama kok chuang lo Bawnghnute hi tu tenge tur thei dewa tu tenge tur thei lo deuh ti ang vel chau ni in ka ngai tunlai doctor le mithiam tam tak chuan Bawnghnute a calcium om hi puiting taksa chuan a hip thei lo mai ni lovin chodanga tanga calcium le iron kan taksa in a hip lu tur dal tu ani zok thin chu calcium taksa a man thei lo chu kan zun lama kalin kalalung siam tu ani thei ba ka hei hian ru chiat na osteoporosis and bone loss athen thei Sweden mimal hisa pakhovela Bawnghnute in tam na berram hi ru moi ru ram tam na berram ani bok doctor then khatten pumpui pan le longatan Bawnghnute an cho thin hi na chok nang chawani atak taka chuan pumpui a thil thur acidity asiam bel thina wangin pumpui long ati zol zok thei anti vetlat
tin Bawnghnute a hian tibol hlo tu pollutant atam thei khop maya achan ber pakhat chu demand le supply a in mil thei lo wangani khovel ami hring pui tling he ti zo zai hian Bawnghnute hi ni tin chhum lo chat lova kan in si chuan khoilama tangin nge Bawnghnute takle thiang hlim mu fo kan in bei sei reng o kan seita kang khan bong pui po in nute hnelai no te anei chawin nute tu ya chu po chu ama no te ta tur liawa khuwa nu ruat ani le ngala ano te upazok nute nek ban san to te khan ron bei sei ve le zel don se chuan ama hrin te chaw po chom zo bik nang chutiang ani chung po a Bawnghnute hi khovel sum don na lian thamalo ni tak miau si awangin sumdong tu ten antipung tawak vak mai thin ni in alanga Mahse kana khuwa in nei na I suan oina tipung anga oin thami sem chu zel tur kha om thei si lova Bawnghnute chemi chu kan chan tok alo ni tani maneka kan di chuan Bawnghnute tibol hlo tu hi bong cho kettle feeds atanga in tranin bong dana in thrisel lo te damdoi ji hrang pek thin te Bawnghnute sor na thrisel lo le zor chon na tangte in alo om theya azuar tu te hian thil tam tak an tel ru thin bok chung zinga chon changphut te tui thiang hlim lo te vegetable oil te sabon tui te po an tel thin tin Indian Council of Medical Research in kumsari chung zet azir chian na chuan mun hrang atangin Bawnghnute sample sanga an lakhoma chu tatanga pollutants an mu chhuwa then khat chu DDT pesticides arsenic cadmium le lead te anni bong pui sor lai te hi mun chep le risel lo takada reng an ni thina wangin an dam lo tur ven nan le an nute tuiti tam nan an chowa dam doi then khat antibiotics growth hormones le oxytocin te an tel thin boka broiler archo broiler chicken feed sa hetiang dam doi an tel thin ang bok hian heng te hi Bawnghnute a hian a chambang thin bok heng ti bol hlo tu hrang awang hian Bawnghnute hi a risel lo zuala natna tam tak cancer kalnat na le lunglam that lo na hluak lam that lo na hormone imbalance mit that lo na le luna te thleng in ati chuak theiani ati bok keima mu vedana po vunlama har satna hrang te hi hormone tamlu tuk hian ati chuak theya leirol laya arngenga tamna chan po hi hormone an nga wang ani deuh zela leirol then khat arngenga le maibol na sa te hi Bawnghnute in thinem in thin ani chuan ban sanro ti in thuron ka pethin tam tak chuan ka thuron hi an that pui ti min hril ve tlat Bawnghnute hi hormone in a siam hormonal product ani baka bong chawa hian growth hormone an tel fo ka ti to kha hei hian leirol hormone kha ti sang le zualin arngeng le maibol te hi atipung thei alo ni mele bungsom pathumna Bawnghnute hi damlo michak lo le tartetan athaem Bawnghnute hi doctor le nutritionist then khat ten tha an ngai tlatawang le damlo michak lo le tartetan an cho thina wang hian mitam tak chuan athatan ringve tlata hemi konga ka seidu chu kongtam taka allopathy damdoi pa ngai aya homeopathy emo ayurveda emo in thil an mu fu zok hi omve fowa Bawnghnute po ayurveda in white poison ati zinga mi aloni tat mai doctor le nutritionist tam takte po hian kan ti thin le kan hriat than to all habits and mites tele Bawnghnute a thil tha nutrients tam tak om hian a hruaibo ve thin ni in alang Bawnghnute hi thil chikhat rawa chuan chotha om tam na berani hi chu phat rual ani lova no sen tan phei chuan chotha mai ni lovin chofam kim ania atel lo chuan nun kho chua po thil har sa ani kan ti thei hialang nute tui hmashwaya phei hi chuan natna hrileng laka inven immunity booster po om hala chu no sen piang chuak lim khan amamo zuala Mahse heng te hian kan mit ati del tur ani lova thil siam dan kal hmang min mu khum tir tur ani hek lawang kan seita kang khan nute tui hi no sen ta tur liawa khwan uru talonia hun reilo te chunga tan chawani poka tunlai mi tam zokin kan damna turania kan ngai Bawnghnute a hian Israel faten gilita thingnai damna an zonga an husilo ang mai khan damna alo om hausilo thilpoi mo tak mai kan ngai tua tur chu hei hi ani pathian thil siam dan le adu dan ethical and moral principle ngaihtuahna tel mi alo he khovel thiam na le fin na te hi chu he khovel mamo chin fel na tan po hian
alo thaber folo pathian thu ngei po in mi fingfin na chu ka ti bora langa mi thiam na chu ka nol bokang korin thon khat bung khat chang som pakwa ati ve tho khamo Bawnghnute chungchanga po hi me bel arem hle thoni in ka hria bung som palina Bawnghnute hi puiting tan chobel cha tuwa atrulem Rum khachu chief secretary kani line kan then omnu pithangi manen Nagaland Sarkara secretary veterinary and animal husbandry department na chel lai me chu aron leng luta ranvul lamen kol tu ani boka Bawnghnute chu asoi moi hlemai puitling tan po nute tu hi calcium nar thaberania atel lo chon calcium tlak cham a hlauh om ti in atanga puitling in Bawnghnute kan mamo emo kan that pui emo karin lo na chan achunga ka soito tekhi toy kim theiang bera ka ril fia nuwa heti hian kan tlip zui boka ram sajinga chon sai hian ru rel anei rol berin angau ringot po ke ziza lai te anni theya sajuk le ram sial te hian kilian le sei pui an nei boka heng ru rel ki le ngaulian el tiang mai te siam tur hian nute tuyan mamo em pathian in an ei tura aruat ram hnuai thing na le thing hong le thingra bak chu eng ma an mamo lo sakei te po hian ramsa azonga ngau le tin thaber berte an neya keini mishing te ha le tin tenen chuan khai khin rol po anilo ma se an cho chu sa ringot ani top mai food supplement an mamo lova an ei ngai heklo tin an ni ho po hi mamal an ni awangin an sen lai chuan hnute tui hi an cho berani ma se an hnute nek lai ni lovin an ban sana tanga kumtam tak nuwa heng an ngau ki le ru rel lian te hi ain siam tran chawasin kan soitak no sen pom lai nei mei chia chuan cho tha danglam tak ei chuang lo ma se atrulang zel nu te tui siam chu a theina anayang tho khan heng ramsa te po hian an ru rel ki le ngau lian tha tak siam na tur hian nu te tu emo calcium supplement emo an mamo lova an chopa ngai tur khuanu ruat kha athatok em alone hetiang tho hian mishing te po in kan puitin nu chuan Bawnghnute hi kan mamo na chan tur hi a omin ka hrelo katia min hial ngai na shewak lova Mahse Bawnghnute ban san tur khop chuan aril ru ati danglam lo ti ka hria heti hian ka ngaihtuah zuya khovela sarmon thale ropui ber te po hian angai thatu te khoi vek chuang lova a khoi te zinga po an nun dan thlak thleng ngam chu antam vak chuang lo ti in bungsom pangana mishing hi chang chawin annung lowang thing hian engtin nge cho a ya khoya tangin nge amu o thinglian pakhat mai po hi akung azar ana le ara tenen chuan traklo tam takating theisia heti zauza ya tam le rit siam tur hian insak na bungrua khoya tangin nge amu atona leilung azung thlen phak china kha chuan chuti zat hip chho tur chu om hau lowang le a hip chho thei te po kha thil tui ril mai ani sia apar zu thlum le aparim tuite ara thlum thur le kha te po hi atona le ya kha chuan mu tur a om bik chuang lo heta tanga thilmak angreng taka ngaihtuah chua chu hei hi ni thing hian akung ana par le ra te hi ama siam chua liao alo nia chumi siam na na bungrua aman te chu thil ne pangreng takalang leya tanga chatui ri la hip chole boruak le ni engte an ni deuh mai tin trona le in angreng si pon ra in ang lo tak athum thur le kha te po an chua sidan te hi amaka hei hian leya tanga athil leite kha engkim siam tu ani lo zia atilang bok chutiang bokin mishing taksa po hi kan timur te kan thisen le thil dang te po atrulang ze la siam thara siam belzel thei alonia kan nei le in hi atran puitu emo insakna bung ropui mo then khat ani ve chau mai ka akan ei chau hi kan taksa siam tu ani hau lo mai hei hi kan hriat fu thin lo awangin cho tha ei kan tum luata kan ei lo tur te po kan ei pha ta thina kan ei tur aya tam kan ei pha thin bok ni inalang boruak tha le ni zung kan cho ei tetluk boka bung ropui mo le trul te hi kan don tlem lutuk si chuan kan taksa insakna bung ruate kha ain buk tok lo thei ani hei hian kan taksa ati thuan op ma ngeyang concrete in sakna bungrua cement balu rora le tuite ain buk tok turang takaman ani lo chuan in sakpo atlo thei lo ang deuh hian ti chuan Chinese thufing in i ei ang kha ini mai i war huat i wit ati ang po hi alo dik fam kim lo khop mai lali suan mishring hi chang chowinan nung lawang ati ero hi chu
taksalam thila po alodik chi amaya ka atanga kan choi hete I suan chang ati chau hi kan taksa le tharui siam tu emo kan nun na pe tu emo alo ni hau lawa tunlai mi thiam tam takten thil an mu thel thin na chan pakhat po achunga isua thu sei aya Chinese thufing khi in nga nan beran man thin wang ni inalang ti chuan cho thatin reng vegetable and non vegetable ei tumin kan man hlela kan eyata na khuanu ruat ani le ni lo po thiar san na chang shelovin hei hi Bawnghnute kan mu moi tlat na chante thlai cho vegetarian diet thatok lova kan ngai tlat na chante po aniang Mahse he ngai dan hi thil siam kal mangnen ain mil lo ba ka nung cha te hian adik lo zia min ko mu renga kan mu fi thei lo mai zok alo ni kan taksa hi khol dangdâi tak kan nei le in kan bo ruak khip le ni eng te hmangchangte ya kan taksai na mamo ang siam chuak zel thei alo ni reng zok sia hei wanghian lawm mei che cher le ei che tak point ahuna zira hnute tui asiam mai theya sai sajuk le sakei ten an choi tel lo le an choi a tel lo le tel seng lo ni om taksi ru rel ngau le ki ropui tak tak an siam thei thin ni tin heng sai le sajuk nu le pa te hian chowatan an nei hi ain ang renga Mahse apaki le ngaute nasa takin alian big si ani apa hian heng man ruate hi ama le thui hruai te ven him nan amamo wangin siam tu ruam man na khana lo omsa ani mai chodang lam tak e rul chuang lo chutiang bokin apa ina siam ve thei lo hnute tui chu anui ahunte a siam thei thunga hei po hi no sen lo piang lim nute tui lo chom lian tu tura siam tu ruat ani awang kha ani le mai heng hi pathian thil siam ropui zia le fin zia tar lang tu alo nia thil siam then khat thereng te po hian thingnai boruak le ni eng bak eng ma an ei lo Mahse an thri selin siam tu fakin oring le moi takan chu thei reng tho mai cho thatlak cham hi ram nu fuala mi re thei te zinga chon boi pui tham alani lain tun lai mi tam jok te hi chuan ei tur tlak cham ain mamo aya tam le tha ei hi kan chiat pui mek zok ni ta in alang thlai ring tura duan ni si khan sachitin reng lai thlai chitin reng kan ei kuala thil siam dang pui tling to te ei ngai haulo Bawnghnute thlengin chuwa chapa chobel cha na hrang hrang kan mom cham chi boka heti chung hian tiat le tiata chuan thil siam zinga chaklo ber kan ni mel kan hri sel lo berin lifestyle nat na te po kan nga berni in alang si heng te hi chotha ei kan tum luat wang ani jok ma in kei chuan ka mu thlai te po hi an cho tura khuanu ruat ni chi alo leitha siam chop fertilizer a chom hi chu thanglian thur Mahse an hri sel lova an dai rei lo big bok ni in alang tun hnai deuh mai atang khan America scientist te chuan chuk chu hnute tui po an mutai le tatlat mai chuk chu hnute tui hian Bawnghnute ain alet thumin protein apai nema wangin superfoods ni tura an ngaya mishing ayatan hmangchangte dan tur po an dap me kani an problem lian tak chu an hnute tui la chuak tur hian chuk chu hi zai phelangaya no khat nga tur po in chuk chu sangtam takti hlum angai don ani ka ngai dan chuan chuk chu hnute tui po hi kan mamo lova atel lo pon kan nungin kan khosa thei he thil chiang takhi ang tin nge mithiam te hian an mu thei lo fo mai o puar van lal za wala thuzul zuin thil thatin reng ei tumin kan lo boi ve ema arem ruat kan tan alo to reng si kan ti te ang kan taksa in siam na na thil poimo tak in soi zoi boruak thiang lim le ni jung te hi khopuya om te chuan kan tlak cham tran mek ni in sa Bawnghnute le food supplement dang te aya kan ngai poimo jok tur po anita kan chin chi ata na tha chu thil siam kalmang zuya kan eya kan in phot chuan kan taksa in tlak chama nei kan hlau turani lo ti hi ani hei po hi achunga kan soitak ang khian thil siam dangte eile in dana tangin hriat fia mai thei ni in alanga Mahse ti than danin kan mit ati del tlata wang le chotha ei kan tum luata wangin kan mu fu thei si lo ani hi bungsom parukna nute tui hi nu le fa in thunjam na tura khuanu ruat aloni nute tui hi no sen tan chotha pum hlu mani baka nu le fa in thunjam na aninghal boka chula omlai tangin no sen le nu chu lai hrui umbilical cord-in anin thunjom tlata hei hi no te in anun na tura mamo zong thi sen le cho oxygen te adon nani no te lo pian hian hei in thunjom na hi alo chata
misang alo ni ta a he thlako chung zet an lo in thlun zom na lo chat ta hian no se na khan ngong na sat emotional shock aneya a thin lunga hlauh na lo lu tin a trap chuak ta thin ni in kangai ti chuan nuina poma nute an nek tir chi a hian ama thi sen le tuya an lo in thlun zom na lo chat ta kha nute tui thi sen war mangin a thlun zom le ta chi alo nia chu chuan note thin lunga hlauh na chu bovin ril ru thlamuan na emotional comfort apea note chuan tra abang le ta thin alo ni hei wang hian alom nute ne khinu le fa in thlun zom na mother and child reunion kati tak ni he in thlun zom na hi taksa le thin lunga in thlun zom na physical and emotional union ani awangin midang te lo inrol ve chen rem lo mishing in bong no te nu te ne lai kan pot sanga bong nu te kan lo sor hian hetiang anu le fa in thlun zom na hian kan lo inrol ve thin alo ni nu point na fa nu te tu ya nek tir lo chuan he nu te nek manga in thlun zom le na reunion hi an nei don lo ti na ni chu wangin thin lung taka in nai na le in zom na po ane pin apon lang deuh nge don alo ni nuin note nute nek tir hian cho anin pe ni ringot lova rilru le thin lung lama in thun zom na an nei mek ti na ani bok hei wang hian nu le note taksa a khan mitamu thei lo thil dang lam tam tak alo thleng tel thin hei hi kan taksa tuiril pakhat hormon lopung thutina om tirani bera hemitel lo chon nute tui khol sam takina luang chuak mai thei thin lo en tir nan zinga Bawnghnute hi sorani bera bong pui nute bu chu nute tuin khat thale ma se asor chu mai thei hau lo Bawnghnute nek tir phot angai thin khatia Bawnghnute in anu nute muran fopa achalin anute bu an tau sak nu khan nu taksa chuan hormon aron chua chu chuan nute mur po chu aron ti khawa nute bom in khar na po aron ti hong boka ti chuan Bawnghnute ka nute tui chu aron chik chuak ta thin ani chu ve le Bawnghnute chu pot rangin anu nute tui chu kan sor sak ta thin ani Mahse bong pui rilru le taksa chuan chutian nute tui ruak chu chu a hrethiam lo thuaya a taksa hormon kha alo kama anute mur po alo zoya nute tui kong po chu ronin khar le a Bawnghnute sor zoya har sata a sor bel kan ladu si chuan Bawnghnute bokha kan kokir le a abula tanga tran that le angai thin hei hi Bawnghnute sor thin te chuan an hrevekang ti chuan Bawnghnute bu chu a kharna biological lock a oma chumi honna cha bikol tu chu Bawnghnute chau kha ani kan ti theyang khol manga hip chua chu thudang ni se hei hian Bawnghnute chu a honna cha bikol tu Bawnghnute tan chawani zia tilanga mishing le ramsa dang te po kalmang chu hetiang vek tho hiani adang lam na chu midang in an lo pot boy chen lo thung hetiang hian ke ni po minti ve chi ase chu na kan tingo tang le bungsom pasari na nute nek le sex in lai chin namak tak chu nute nek le sex sian in lai chin namak tak takaneya apakhat na chuan in thla chon zel na reproductive system atan man ropoimo takani ve a sex chu bultan na ni in nute nek chu morbok na ani kan ti theyang kan soitak ang khan nute nek hi chu in pek na mai ani lawa nu le fa taksa le thin lungan in thlun zom na ani ngala chutiang bokin sexy fashion na man ro mai ni lovin nu pa taksa le thin lungan in thlun zom na ani hei wang hin nute nek le sexa hi chuan midang third party lo in rol ve sek hi siam tu ro mandan ne na in mil lawa arem lawa adik thei lo bok apani na chuan nute nek laya no sen ka hian sex man laya mei che ser chan achanga nu nute mur hian mi pa ser chan achang ve thung bok heng in thlun zom na man lai hian taksa hormon aron so sang phuta chu chuan heng in thlun zom na hi ati hlawtlingin ati nuam thin aloni hetia hormon ron so sang hian nute neka chuan note ka a chil aron ti puta anu nute mur lo dong song nute tui fop chuak turina buat saya sex man na thung chuan mei che serathi sen tam jok ron luan lu tirin tui hnang aron ti chuaka mi paser lo dong song turin aloin buat saya tin hormon lo so sang hian nute nek lai nu nute mur ti khonga no sen ka nute pe chuak turin abuat saya
6 man line mi pasera thisen tamjok ron luan lu tira ati fuka mei che sera lu thei tur le abo thisen war pe chuak thei turin abot sei thin ani tin heng in thunzom na chini nute nek le section taksapum puyan honga nute tuile bo te po hi thisen in hlan chon direct blood transfusion ang main achik chuak ti thei ani sex chu puiting pani in kara ani wangin thomana dewa nute nek chunu le fasen in kara ni wangin athoma nep deu thung mai ani Sigmund Freud Austrian psychoanalyst mingthang takhan ngaidan mak tak mai Freud's Oedipus complex theory anti mai kha aron ti chua ka chuta chuan no pangnute nek ban san to kum thum le kum ruk in karmi te hian anril ru chung rila subconscious level annu te chu sex man pui tur ang zonga thiremo it ve in an ma ni pa tinge po an thik ru thina ma se an lo len deuh nu chuan hei hi an kalsan ve mai thin ti in a sei Freud tangai po hian engwanga hi lo om nge ti chu asoi fe chuang lo he theory hi adikani ngai chuan achan tur o marin kanei chu achunga kan soitak nutele sex in leichin na thuk takhini no pang nuten hek ban san to te khan annu te bul hnaya an omin an ril ru chung ril subconscious nute an nek laya an in thunzom physical an emotional union khaman le chakna an nei thin ninge turani nute nek le sex chu thilin leichin le in nai takani awangin an ril ru chung rila po alowin chofin deu ani mel berin kashia apathumna chuan heng in thunzomna hian taksa tuiril thisen var in hlan chon ani thin heng thisen var nute tuile bo te hi boruaka lachua khaulawa alumna temperature po khoi danglam lo le thil dang eng ma pol lawa in pek chon tura siam tun arua man ani boka a in hlan chon dan tur po achunga kan soitak ang khian ruam man na felfai takomsa vekani heta thil siam kalmang le ruam man na en hian heng thisen var nute tuile bo te hi lak chua thil dang ne na cho pola chuan sawe manua taksa thun kir le tur chini in alang lo tin heng thisen var kan ti te hi kanin thla chon na reproduction man ruwa ber abul tran na le mor bok na anni kan ti to kha han ngai tu chian chuan kan thisen zompui kan lo ti thin te po hi hemi thisen var manga in thun zom na nei te soina alo ni tlat mai heiwang tak po hian nu te tui hi chu anei tu thisen zompui te chau lo chuan lo in ve hi adik thei lawang ramsa arwala khosa thin kan ti te po hian an mani fa te chau lo chu an nu te hi an nek tir lo ni inalang heng te hian nu te nek le sexy chu mi pani in lai chin na big le thisena in thunzom na neiten an mandun tur thilania ti zalen vakemo sumdon na thila man tur emoni lo zia ati chiang bok 60 zalen le sumdon na man poin angong chu thalo pui chu bungli le bunga kan soinual to a adang te po soi ngai lovin kan thretreu ome bungsom pariatna pathian thil siam ti chingpen na gm ko chu tun lai mi thiam scientist te chuan sumdon na le lok na umin pathian thil siam te anti chingpen tran ta meka chung zinga chuan bong chiti danglam le thlai chiti danglam sap tronga genetically modified cow gm cow le genetically modified crops gm crops anti te hi alangsar zual anni hei hian kan pian mangle kan ni na keng tu berangai dna ti chingpen na akeng tela India rama po gm crops chu la cotton le bokbon brinjal te ti chin ani to a bt cotton bt brinjal ti inan soi boka bt hi bacillus thuringiensis ti na ani anra chu alian thrakhop maya ma se thlai dang tele environment ta alawam theidona lanta ka wangin mithiam ho zinga in nial nan na satak ati chuak me korengani khothlangram tam taka phei chuan heng hi an khap le to nge sarkarin phalnak pengam ngat sela chuan scientist ho chuan mishing makle chak danglam bik comic book a superman anti ang mai te po hi siam thei anin ring to hiala sarkar hian phalna pe in chutiang mishing chu siam po lo tumta reng ma se pathian rem ti zong ani arin omlo athil siam zinga ropui ber a masterpiece le ama an puya siam mishing te hi chutiang ati chingpen chu aphal karing hau lo thutlung lui hun laia pathianin tuika tile le to lowang ati churing du lova mishing ten chapo taka wantong phatur babel in sang an sak truma
aron in rol ang mai kha eng tin emotak chuan pathian hi ain rol le mai po arinom thil siam kal manga chuan hnute tui chu mei chenau pom lai nei chawina siam theya chu po chu anau pom lai mamo tok le nute nek aban san ma zonga tan chau ani Mahse mihring ten kan puitin nu po a nute tui in tur kan zon tak ruai si awang kan mihring pui nute nei lai ten an sem chu phaldon si lo awangin kan ran vul bong pui chunga kan truan ta ani ber mai kan bong pui vul thin pa ngai te chon nute tuian nga tok bok si lo awangin bong pui thami ni tura an ngai GM kau chu scientist ten an siam chuak ta a hei hi kum sang ka ko somriat chhovel atanga ti chanto ani GM kau chuan nute borlian tak du a tlat pui thei lo khopalian aneya ama in cho zong thei lova chom hlom ngai bong pui ani bong in chep taka dam chung huna manga choi le nute pek chua chu ana pui berani achang jing theiang bertura injection mangarai tir artificial impregnate ania rai lai po in anute sor hi chun zom zel ani thin hetia bong nute siam chuana kholang mayaman ani awang hiana taksai na zolawa timur sel chiat na chikhat ketosis anti chu avei du hleya anute murte po along in na thina chunat na chu mastitis antibok kan soitak ang khan bong nute asum don na lian milk industry hian bong puile anote chunga nun ron na thlen na sem emani maneka gandhi po hian bong nute in that lo zia na sataka alo campaign thin na chan pakhat chu hei hiania tin GM kau hi lian thur ma se achak lowina hrisel lo bok hei hian pathian siam aya tha hi mihring ten kan siam chuak thei lo ti atar lang bokang damdoi chi sang antibiotic le growth hormones te pek deu renga ngaya heng damdoi te hi anute tuya aron tel thei bok thin ani tin bong nute pa ngai ani emo GM bong nute tui po ni se mihring nute tui nen ainang chi alova no sen tan po pai troi har deu thin ani bong nute tui mihring nute tui aya pai nuam tura siam chu tumin scientist te chon bong pui chi dang an siam chuak le a chu transgenic kau anti thunga he project hi Dutch sarkar chon kumsang ka ko som ko khan phalna apeya China in kumsang ni som pakhat khana peve ta boka transgenic kau siam tur hian mihring chi DNA le bong DNA khan thun zama chumi atang lo piang bong nute tui chu mihring nute tui nen in nai le tura ruwa man ani hei hi kong khata chuan mihring le ran sex man dun ai ma khan akal thuya achan chu kan ni na keng tu ber DNA ti ching penin ran DNA ne na thun zom ani wangani bunglina kan soitak nawahun lai pathian thin urna tong botu sex mang dun lo tur mihring le van lammi te anin nei pol tenen khan ain hlat vak lovina hriat Mahse heng GM kau le transgenic kau te po hian bong nute akan tui hal na hi atire zo chuang in rin omlo no sen tan phei chuan nu nute tui aya tha om thei chuang lo nutren khat chuan anfa te ta tur ngoi asiam tun nute tuya pek chu anfa te an pe phal lawa ran nute tuya choman tum thin hi chu adik lo na sa ani hei hin nute kan sarti chuak tu ani theidan po bung som ni na kan da soi zuyang kan soitak ang khan heti taka kan boi puile sum kan khoral na bong nute hi kan hrisel na ti che tu mai alo ni sia olal pa khovela tui khur choi turin katlana Mahse tui ka in thei lo thi na tur alo ni tiang deuh mai khan bungsom pakwana thon thumak sak arsimi ten lei an run trum khat chu he kan lei hi arsi a cheng million le mi fing jok te chuan an ron run phut mai ral thuam po lei mi hring te ai chuan an lo nei tha jok nangyang mai reilo te chunga khovel pum pui a chunga mi hring cheng zong te nen chuan nein an thu nuaya an da leipum pui chu an ram op colony aloni ta ani mun poimo zong a ro rel tu da in chung ro rel tu te chuan khau takin ro rel nan keng ko a arsimi te chuan lei mi hring mei chia te hnu te chu an mutai ta tlat maya chu tian hu te tuian han tem chin nu phei chuan tui po an ti hle maya kong tin re ngin that pui anin ring tlat mai boka ti chuan thupe khau tak zomlo thei lo chuan chua ta ani mei chia nau pom lai nei to phot chuan an nu te tuizat ve chu ro rel tu te hena chiangin an pelu tanga azat vedang chu an fa te tanan mang theiang ti in mun tina nu te tui khon khom tu milk collector an da a
nute tui da khom nan siam boka chung nute tui khon khom te chu ar simi te chuan an laldan hi sapin anin sem le thi an du khop nute tui an khon khom reng thei lo wangin matharan la le ta a re thei deuh chung ku atangin nu walai deuh then khat te chu an leya an nute tui in sakatan salang mainan kol ta furmaya chu mai du tok lovin nute tuyan nga theina turin an sal te chu genetic engineering ti in an siam danglam ta boka chung mei cheti danglam GMO men ti mai thei te chuan nute lian pui an neya wangin na an thok thei meu lova an tan pasal tur po mu alo har sata a chom hlomin an oma an nute tam jok chu sor sak an nia atlem jok chu an fasen te tan an pe thei chawani chu mai nilovin nawan thinjin thei jok na turin injection manga ka rai zel an nia an rai lai po in an nute tui sor tur om reng thei nan damdâi growth hormones pek deuh reng an ni bok mi pa te churim takin nan tho tira alian le sa thadeu te chu an chi gene le semen an la a genetic engineering ti nan le GM mei chia te ka rai nan an manga ma se an lo upat dewa an chortlak lo ve le arukin gas chamber sa an khung lum thin chutianga ti du da le ra bea anoma wang chuan mihring te chu an mangang tak zeta an ma ni chan chuak tur an lal me sia lo lan hun tur chunga klel tak le room chungin an thir taring mai ni e thon thuyan min zir tir le min ria chua tir tur thatak anein ka ria kan ril ruhing lo ina tur le kan lo ti than ngaya kan lo nei to te khirna tar mi tharamin thir tir tur a phua ani Bawnghnute kan a chilawanga pathian thil siam kal hmangthei ngil thaka kan kal thui to zia te le hemi awang kan ran vul te lo re theina sat to zia te min ria chua tir ngei ka be sei bungsom ni na Bawnghnute hi kan sar thlen tu ani theiangem kumsang ni som paruk October thla khan ai zola kan chuang chuaka pusi din thangale pujimi pachuaw of London tenen Mizoram University campus a fashion show en turin kan zukal vea fashion show hi National Institute of Fashion Technology NIFT le Mizoram Cancer Care Foundation trangdonin nute cancer chungchang in zirtina awareness atana abuat sai alaunia atira chuan fashion show le nute cancerin engemo in leichin na ne ile tin ka ngaihtuah Mahse fashion show chuan in cheina mai ni lovin piannal le zei pho chua te po ahuam thomai mei che pian moi na keng tu pakhat chu nute hi ani Mahse nute cancer an nei chuan an pian moi na chu chuai ngal mai thin chu wang chun na mel tha le zei te chuan nute cancer laka in ven dan turan thria thi apoi mo re ngani ti in ka ngaihtuah zuya thilin me tak po ni in ka hrele nu no a efesona hi chuan akar laka zai thiam an zai thin na hun anga khan thu sei kan ngai tha thin thunga Mizoram cancer specialist lar deuh ten entir na slide PowerPoint nen nute cancer lo om chan le inven dan tur lam an soi hloma abeng war thla kin ngai nom khop maya chung thu sei kan ngai thla ka tanga nute cancer lo om chane mo nei pha theina risk factor an soi tlang pui ka chin chia thei te chu heng te hi ni pakhat na chung ko jinga nute cancer nei anom to in pani na mei che thi nei menstruation a in tan ma viowin pathum na kum upat deuh kum som nga pia nu thlenga thi nei zuin palina kum upat nu kum som thum nu lama fa nei tran chawin pangana nuina fa hnute anek tir lovinemo anek tlem tir lutukin parukna thihul to nu hormone manga in enkol hormone therapy lakin kan doctor thiam te chuan nute cancer lo om chan hi chiang takashia chualani lawa heng kan tarlan risk factors anti mai te khian za som level hi chu ahuam theyanga Mahse atamjok za som ruk hi chu alowin siam chan tak mu chua alani lo ti lamin an soitlang puya thian te ne na chuan achanan la hriat lo za som ruk nute cancer om tir tu khi kai chuan rin kanei Bawnghnute in wang ani theyang ti in ka hril ruwa makan ti vio nge in ka hria he ka ngai dan in nga na tlang pui chu hetiang hi ni pakhat na chuan doctor ten nute cancer tamnaram tia an soile slide and PowerPoint manga min en tir atang khan nute cancer le Bawnghnute hian in leichin na correlation anei ti achianga Europe America le khothlangram Bawnghnute in tamnarama chuan nute cancer tama Asia le Africa ram nu fual deu Bawnghnute anin tlem na rama chun nute cancer po atlemani mithiam le zirmi tam takten
khothlang ram mingau ho zinga nute cancer atam na chan chu in thla chon thil genetic factor ti in an soiliam mai thina ma se Bawnghnute in tamwang ninge in keichuan karing panina chuan nute hi meiche hormone estrogen in asiam chua hormonal product ania tunai de mai khan Mongolian scientist Dr. Deva Sambu chuan Bawnghnute estrogen hormone omhian nute cancer chul cancer prostate le tilmu cancer te ati chuak thei ti in soiboka eng cancer te hi hormone in ngat hormone dependent cancer antibok ama kan soito angkha tunlaya bawngpui anute sortura kan vul hi growth hormone pek anitlang puya chuchuan Bawnghnute a hormone omsa kha atipung le zol bok thinani tin changti jinna artificial insemination mangaka arai anni thinna wangin le an rai nu thleng po nute sorzui anni thina wangin Bawngpui rai lai nute te chuan estrogen hormone apai tambik le zol boka Bawnghnute pangaya hian estrogen hormone chu alatel treu thauti hriat tha ang min Bawnghnute an in thin chuan an taksa estrogen hormone kha ati sang so donani chu chon nute cancer le chul cancer ati chua thei nge arin oma tin nute cancer hi nute bor nute tuikong milk duct a ain tantlang puya chu ta tang chuan lymph nodes le mundanga adar ta thinani a pathumna chuan achunga nute cancer siam thei risk factors kan ti te khi taksa a meiche hormones na thone na inzom vekti theiani meichia te hian thi an nei apiangin an taksa estrogen hormone kha aron tam thut ta thina tin thinei hi estrogen hormone na tho chu ani kan ti thei tho bokang ti chuan meichia in atlei rol chua limatanga thia nei tan chuan ataksa a estrogen hormone atam bi kemo estrogen hormone in ataksa abual tan ma bi kemo ti na ani thei bokang meichia in alo upat deuh thleng po athi al nei zui ze demo naute nei tan hun atlai viewemo athi hul to nu po a hormone in enkolna postmenopausal hormone therapy ala kemo chuan ataksa chu estrogen hormone in asuzingemo abual rei deuh big don ti na ani bokang tin nu in no sen nute apek lovemo apek lememo po in taksa in heti hunlai nute tuia siam estrogen hormone tam tak pai chu man mu mal loin taksa achambang rei big don ti na alo nileang achunga risk factors panga kan soilan tak te khian in anna anei tlan chu hei hi ani meiche taksa a estrogen hormone chet vel na le na tho estrogen activity ti tam tu ani veka heng te hian nute cancer za zela somdi vel chu a om tir ni in doctor ten an ngai kan ti to kha adang za zela somruk achanan la hriat lo hi Bawnghnute in tamwang ani arinom ta achan chu meichia in Bawnghnute a in thin chuan ataksa a estrogen hormone kha atambel cha zel don ti achiang ani ti chuan Bawnghnute taksa ina mamo lo le aman tangkai thei si lo te apol tu estrogen hormone le taksa estrogen hormone omsa nen chuan nute bor nute tui da kholna milk duct te chuan an lo hip khom nge yarin oma nute bor hi nute tui che kholna mun tura duan kha ani tata wangin heta hian mangtu omsi lovin zoin atroiral ta thin ni turani chu chuan nute tui kong te reute te chu no pingin emo ti kholowin emo cancer ti chuak tuwa alo tang ta thin ani arinom taberani ti chuan mithiam le doctor tam takte chuan Bawnghnute tui ti tam na tura growth hormone Bawngpuian pek thina wang hian nute tuya insulin like growth factor IGF 1 alo tel ta thin ani hei hi taksa chambang in alo tam deuh nu phei chuan kan taksa cell in siam thar zel dan kal mangpang ngai chok boin cancer siam chok tu pakhat ani thei ani kan hriat theu angin cancer hi cell thang duang lutuk mai abnormal growth of cell in siamani anti thin rengkha kan soitak zong atang khian puitling in Bawnghnute a info mai hi thil siam kal mangnen po a in mil hau lova kan hrisel na ti chetu kan sar hial po thlen tir thei tu ani na chu alang chiang le to in ka hria heti chung si hian kan doctor le mithiam pui te hian Bawnghnute hi kan sar ti chuak thei tu ani zukring theimang hau lova male an en khu mani bera Bawnghnute in hi kan lo than nan rei to wang le athat zia kan lo in zir tir na sak to wang hian hanrin Lalthar le nu no hi harasa anti po anima na le atlai luat ma hian kan than har thuai chu avathasi em